với nào chuan in hay lại cần ngon về na liền kham hay mi ti gì ổn na nghe insawizawina rồi ta làm ngang insawizawina anh tí là tia à cần thun ra cái kan tak sak kham về là tia kan zimar về là tia kan anh ti fan về làm gì này mày à tin cái khát tan chuan in à hậu yêu mấy thầy à mà sẽ hay lại à cần ngon về thì có rong rong hi con hrang à cần ti fan hi pawimawh chu tia du ma ni du thua tia tingot ni hovin aki dan phung te kha aom de ya chu nge han ta langina masabera chuan tian asi zonga hetia hoi khani maya ale ton ton ka kan voi ngam zat kan ti theya chuan panina chuan hetia thek mai ya kan se mai theya hetia ti khan dar hi tia ti cha lo tu ni chuan he ti kan ta le khan chuan malama ti khan in kan thil ti ta a computer kan en long te ne tia kan hoi ten ati fan bak tuk thina hung re tam tak te hi ngong kham le na chan pakhat ani chuan pakhat chu tia a kan khat le te ngong so ha ti tak ton thi ti chat ti hi ai ngoi an boka tian ai chu thang kai tak ani ve a pakhat le chuan in helai kan ru kan ti hol te po hi ti chat nga ya an chu ngong nge hianin nge ai kung kai tho ani chu banga tiang an tianga chuan bang kan ban ne ma tia bang kan tiang tia banga he tia ka ba ti khan lai ka ti hol he tian atana tia kan dan lo he tia kan reng da kan ti kum to lun reng chit te ngong he te kan ti fan reng chin te em te hi are nuwa ngong na tiang lai na ni ka duwa kami tana insawizawina tak mai khan ya tiang dang le chuan ngong helai ru chung tak ke tiang kan khoya chuan la ma kan hoinga kan dak chuang ti ha chuan la ma ni chuan tianga kan hoinga ya kan dak chuang ti kan bui mo zat ti chuan dang le chuan in heng la song song nung sang ka poi kan exercise la ngai pakhat le chu he tian lai kan dar ru lai te ngam ba khoi hian so kan lu hi na pang en turin kan ke vela pang en turin ko na kan hian pang en pang en so te nga hian kan ke din lampang te kan en thung sa kai ba ka chuan kan ban te kan da thanga na pangamo kan thut chuan in mi kan kut phai te kan thut theya mi kan ti so na ten ti thatai la he te kan tianga hian kan ko yang hian ban hi tia jula thak kon de la mani chuan hian han le maya chuan pakhat le chu toel hian kan ba tanga hian ti
hian kan chelang chuan heti kan ti chuan dil lampang hetian kan pot chaw heti thung zong a pawh lo tu kan tho thei lawang hian tian da thlanga he tian chaw zong en helai ngawng ti hol vel insawizawina hrang a awma kha ol samte a ina le na thona pawh kan ti thei ani a tin lai kan ngawng ti hol lai vel hi chakhingai hrimhrim a LPS profile te kan en thina boxing la tingai lem lo ina nek te hianin kan dak or mai thina kan hunga sang chan hei kan nui sat ho thin hi heng te hi an kut thlak an nat wang emaw an hnek nat wang emaw pawh ani chuang lo a tam taki chu lai an ngawng helai ti hrawl chak lo wang hi nia ngawng ti hrawl chak lo chuanin engemaw hleka han kan dak or mai ni se lai mi professional kan ti in hnek thang tak tak te chu lai an ngawng ru te lai an ngawng ti hrawl te chak wangin hnek te pawh hi an dawl pi ka chuanin in fiam mi tan na bi takin boxer tan te pawh chuanin wrestler te pawh nen chu lai ngawng chak hi ngai em matin ngawng na neu le thatian insawizawina nei lo tur pawhin kan ngawng ti hrawl hi ti chak tura kan insawizawih ve fo anga ya in ngawng ti hrawl emi ti chak tura insawizawina hi thil hrang a awma in tuna ka talan te kha chu ol samte a ina pawh kan lo ti ve thei khani mai a in aba ka tang pawh nge he laia kan ngawng ru chung lampang na cervical spondylitis kan ti wanga na te pawh hi adang le de ya chuanin thil hrang ol sam taka kan ti thei tur chi kha hun rem changa lo da le thin dawn